KGP Zemabawk North Branch YouTube channel thir tu te kanal pa iswa Krista min chebai kan bu ka cheu tuna hian Zemabawk North Presbyterian Biak In fanna hun kan mangdona kumlikal ta khan Biak In sakdan tur bihchianna te nei lo ni to in video te po en theya chhapchha alo ni to ani tuna hian engkhenge sak ani to le mabak lo omte kan thlir hodon ani he video kan buat saina chanchu kan Kohhran member mundanga omte le kan veng chunga mi ngei te poina kan Biak In an lo hriat chian tlan theina ta na buat sai ani thir tu mi puite kan video te atir changa top thlenga min lo en sak turin kan soma cheu tuna hian kapula upavi vanal shwaya oma ani hi Biak In sakhun laya building committee assistant secretary ania ani hian kan zo na te min chan sak don ani kapuchi bai le tuna hian tuna kan Kohhran Biak In a hian thongeng zat nge om to a mabak lo om te mi shil thei ngem shil thei kan Biak In hi tuna hian a ground floor kan te ground floor cheponi lawa basement kan ne chu hnuah ber khu ni mai basement kan ti chu kong hnuah chu taranga chher chuan a chhong li a lai kha lo om to a chunglama khian nge ni gallery level kan te khi nen chuan a chhonga angani ta a ti chuan a hnuah ber a khuan basement a khuan parking kan ti motor park na rent out tila mi te kan da ho tira tina chung le po hi parking thonia amaro chu chung le hian sinot book room te tin Kohhranina dor kan nei te om nuala tin alak lo de ulaka hian in chokidar quarter awba lam floor a hian chuan chumi chunga chuan in chokal level kan tia chu alo om le ta a tun hi kan om na lai mek hi Biak In nakina hall tour chumi level chu ani a ti chuan a chung khi gallery level kan tia ta chuan committee room chi sang sang te om boka chu teng chuan in mabak hi Biak In level hi kan la neya Biak In tak tu level hi mo chu atop da tur po ani ome tunen chonga ang ani chu ani chuan in Biak In level chu a structure tur a soi thei angem Biak In level hi nakina kan la thiranga achung khi Biak In top to turania achunga khian gallery ala om dona kan Biak In hi ani na taka chuan tual zona nei vak don lo chan chu kan hun ten azir lawa Biak In hi awang fit som sari adung fit som ko don ani dona chu wang chuan tu na kan hun nei zong zong hi chu alua de vek don ti na ni chuan gallery hi aqualin om dona fit som panga wangin o mga u-shapin om don ani chung chu kan tin ani mai tin kan gallery nung tila hemi stage nung ti mai teng chu ta chuanin nakina chon room te po achung lama lada kan tuma chu kan mabak me kania tuna hian a main entrance hi kan la siam che lo boka temporary na lu na te kan la siam mai ri ni nga le lom to hle mai tuna chuan Biak In ne chevel fanna hun kan lo mangdo nanga tuna hianin Zemabawk North Biak In chunga kan om meka pushwai Biak In chunga hian mi pui engzat ngeleng min shit theyangem nia kan Biak In hi a seating capacity hi zaruk le som hi ania anhoi lama hian mi zathum borvel kan thu theya seat pa nga chuan chunglama khian mi zathum som ni borvel lenga amaro chu tlema extension hanti hian mi zasari don chu kan thu thei tina ani chu anakira chuan hei Biak In tak ala dilawa Kohhran hall tour ani hall hian gallery kan nei don ani nakina chuan alom ome tuna chuanin Biak In vestry kan oma hemi room hi pushwai engatan nge kan manti min lo shil theyangem tun chu matan chuan hlai floor hi Biak In kan hmana wangin Biak In vestry kan manga tlai room a hian tholo ban chiar te mo do kana tin sacrament lalpa jan de sacrament han bo sai te nia kha khlai a pialo ka hianin thil han sil na te awma tin inthiana toilet te kan da a tin hemi tang hianin sotlama sonin decoration room kan ti maya pangpa le nga mo han
da felna mi vestry tang hian om bokatin Biak In tang hian alu na pani oma tin achuana po hi pani ang oma ni chupon lam chuan hi nakin future a chuan ti teng nakin atan chuan in hall ani huna chuan tlai chu green room kan tiang kha ani don ani chu chale mai tuna chuan in vestry changin kanon chhuak ta helam pang hi alon lu pheina ni a helam Biak In hnung lama hianin hun poimo dewa oma chu chu kan han en chiang don ani hello hi vestry hnung kha ni ta paseis aru ka kalna kan ti maya engamo rig room thela po hetlam hi kalkong atana manani a tin Biak In 12 vela sonin engamo rig mi puilo om noi set la hen service ati thei turin kan da hi Kohhran hi ngani soundproof Kohhran kan tia plastic Kohhran aneng chu siam man to tak mai kan han da ati hian heti kan khari chuan hi le ruwa chung sang apo helam him ta a la hi service poimo tak atan helai kong ki kan mang the ni chale mai tuna hianin chong thumna kan oma Kohhran committee room level a kan oma ni helama hianin Kohhran committee room puya oma kan hnung lama hian Kohhran committee room a oma tuna hian Kohhran committee room fanna hun kan mang lok don ani Kohhran committee room ba ka hianin room dang a oma chungte chu pushwai min fan pui thengem fan pui theye ya Kohhran committee room ba ka hian hey Kohhran papalai room hi Kohhran committee room pui hnuah hian oma tin he tama hian in library le Kohhran office om boka tin lelama sawn hemi level a tho hian in thiamna pui tak bihchianna mi pai thiamna oma tin hemi Kohhran committee room pui hnuah hian bihchianna mi patan in thiamna toilet om boka tin hemi hi gallery level hi gallery una ani wange ahmalama ti mai te ahmalama sawn nakina cholbuk ti melo kumu pa te cholbuk tur siam me kania ma sa tun tuma ero chuan sikul in computer kan neih awangin somla me computer bu batan kan pang ri don ani chang chung hle mai tuna hian Kohhran committee room pui chunga kanoma a room hi azau khop meya hemi room hi pushwai tu in nge mang chin min shil thengem mi chuan in Kohhran general committee room an ti thina ke ni hian Kohhran committee room pui kan han tia hetlai mun hi Kohhran hnuah committee peng sang ten kan manga Kohhran hmeichhia Christian thalai pol Kohhran pawalai le sub committee peng sang te ba ka engamo bial huapte Presbyterian huapte committee nan kan mang deuh bera a seating capacity hi mi om theija thi tuna ri chuan mi somthum ani a amaro chu extension ti theine mi somli somngat thek po hian thutna hi larem thei kan ngai ani tin hemi committee room a hian Kohhran committee omlai mek thlate tin Kohhran upa lo ni to thalak te le Presbyterian an din munte kan tar langa tin somi chair hnung lama sawn chairman thutna hnung lama sawn in office te oma nakina la chang thlun deuh chuan computer te nen la da a solai so I committee room pui office tur ani a solai sawn records engengom po la da thei turin solama sawn office te pen deuh oma kan la bang tangkai lu tuk love tun tu mai ro chuan in hemi sound control na atan hian kan mangri ani chale mai tuna hian Kohhran committee room pui chang chuan kan chhuak ta a helama hianin china zun in kan soita kha oma chon helama hian Kohhran committee room a oma chu kan fanna hun kan mang le lok don ani hi helama hianin Kohhran committee room ba ka Kohhran library le office te om te la he ro hi chu kan mangri lo men chu tro tu ma tan chan hetla hi Kohhran committee room pangai chun ye client thalak te kan tara tun Kohhran committee room he tuna kan omna me khi chu twal chung Kohhran committee big committee na mun ani a midang tan man rem chang velo amaro chu bial puipa committee te tin Presbyterian huap te asinot thleng pon yang
engam mote mang du bi kan om chang Kohhran committee in kha chu RMT sak thei tura kan han be se a abik takin Kohhran committee room bik pol leo ni tin tu na hian kan thut na ti na hian in dan bu chi sang hei drawer oma chumi chunga chuan in hruaina dan sang kan Kohhran ina kalpui te kha member te nan lo en mai thei tu khan chop vek ania achunga hian tin pen te thil chi sang stationery kan mo zong notebook thleng khan ta hian member te nan man mai thei turin chop ania tin chuba ka chuan hetla hian sinot calendar kan tara abik takin hetla mi hi kumina sinot calendar ania thatina Kohhran ni poimo te mo anlan na tur kha kan da tin hetla mai hian Kohhran committee upa lo ni to te kan da het ila mai hian nakina kan la langa minister le bial to pastor thate kan han da hetlai mun hi chu kan da ursun ve khop ma nikum sang ni som ni pali November thla khan kan bial to pastor kal chuak ta reverend kelal thleng lian khan min hon sak nge ni ti chuan so lama son in thian na te oma tin hi AC pandi kan da kholum le khowota hot and cold antia chumi tan chuanin kan da ve chu ani deuh mai hey committee room kan nei moin kan nei chale mai tin alen zong hi la extend zel thei tur ani wangin fit som li tuna mi hi ania tin awang hi fit som ni azau ani bang ome tuna hianin nakin loka biak in tak sakna tur muna khan kan oma hemi mun hi tuna hian engatan nge manani ti mi shil thengem sil the tlai mun hi nia nakila chon biak in mun tur ani kan ram nei zong hi tia kan chung timela flora kan chung vek ani maya biak in hi ni china kan soi tak khan atak taka chon fit som sari wang fit som kwadon West Street in chuan alian ni dona varanda hi atam vak lo fit som ni air or tual zol ting varanda te nen chuan fit som ko nia tual zol hi kan nei vak non lo kan hun om lo amaro chu helam mar lama hian tlem mun zol kan le bak chu kan sakhat don ani tuna hi chuan in hei biakin pandal kan tia pandal structure lui tangin kan extend at hianin engamoni khwa khom puini khwa KTP te hanin to khom na huna tan te tin tun na apo bilzai pol music video han release na huna tan te kan mangdona chungta chu tuna hian kan ti me ka ekti ka nge kan puitli nang ti kan la selowa kan sak zo huna chuan mundang ai chuan han thoveng set tura kan ngaya tin lam lian bulom kan ne wangin motor ri te po tlan san thei tura kan be se chu tiang rom han chu ani tin tu na hina lu na hi hetlam marlam hian step atanga lu na awma tin amala ma son na kena main entrance omanga lu na omanga hetlam sira hian chimlama hian step han lu na omdona tin nakin zela chon future plan son amala ma hian leaf kan da dona chungta chu kan rom man meka leaf turin ku ta ground floor atanga hetlai thleng hian hemi veranda thleng hian leaf tura be se ani chang tlung don he mai tuna hianin first floor chokal level la kan oma he floor a hianin room chi shang a oma chungte chuk pushwai min shil chang theng em shil chang the helai first floor hi biakin chauka apui ber chu ani maya keng tu heng bak hian sira hian hi tlama hian senior department hall kan tia awaba hei hi nakina tangkai takaman thei turin stage an man mai thei tur te point tin abang tan hianin UPVC kan ti slide and fall kan tia chu tianga kongkhar bang khle thei ani ber chu tom thein kan han tia Mizoram apai chon mang ma saber kan ni ome hetil hi tin so tilam son Kohhran mecha room oma ting KTP room ba ka hian jam room tite KTP hi om boka tin chauka hetla hian chauka bi kan han ne ko biakin chauka bi
chuan hi atua la kan han mang ta chu ba ka chuan in thian hi mun hia le lam ma hian mei chela mi pa in thiar ton theina kan da tin chauka store room kan ti me a so lai so in chauka bungrua chi sang dana a boka heng ba ka hian department in khom na senior ba ka beginner le primary department in khom na oma tuna hian Kohhran school in ama mo wangin beginner le primary department in khom na hi Kohhran school classroom atan tangkai takaphan ani a tin hatlai mun hi thil chi sang Kohhran mei chia in bufai tham sem na mun atan te ada khom na mun atan te an mang boka tin senior department hian in green room ang rengan leya anung lama hian chung ta chu achang chuan Kohhran point office ate an mang loka principal te thu tri na chung chu ani deuh mai tin hatlai mun a hian silmun te po so lama so na oma tin kan Biak In chauka hi accounter ti thei mai turin rolling setter te kan vua chu teng chuan tangkai takin kan mangani kan future plan a chuan kan kalsan huna chuan hetlai mun hi nakina chuan Sunday school hall te po hi sakbeli la kan han ti dewa ma se he kan uile to dewa ni hi live hi Sunday school hall ata na kan han rom an dewa ni na ma se hatia atlawa han oma hi anu mem adi kha an tok mem azawin achang tum the mai tuna hian chauka bungrua le bungbel dana kanom meka hei han en kwalila bungro chi sang me oma heng hi pushwai mi maltan ho thei ani em ho chu tak hi chu theilawa amaro chu Biak In hi Kohhran committee ina kan pon to thinangin Biak In hall te chauka te hi mimal program lungphun ti te tin in nei te tin man hlan na hunatan te birthday atan te po pathian hena lom thu soina chi sanga anniversary te po di ome khang tang khan man thei ani a chunga Kohhran committee ron dil chuan heng bungbel te hi aman thei amaro chu hei tuna hian dokan thar kan neya Kohhrana mi thathem ngai te pek ani atin hi achunglawa hian in chair ta pakan ne heng te hi Kohhran na mal som na kan don mi malena an pek ani a tin hemi dokan bi kero hi chu Kohhran program a chau phangila kan ti a hemi dana hi thadeu lekin kan siam roller angin mi somvel hei dokan kai khe the hi somvel zel dana kha kan siam anga te khan amuna a service na mun tura khan all tham ta ka roller nor pheya thataka da ajuan han set nga zung thei a siam an yatin hei lo hi a KTP room ate dana kan la nei lo wangin KTP room ate sorin i chair kan da rup maya chung ta chu dining chair kan ti mai cho in da dok kan ani a chung ta po chu mi mal thanem ngai te le Kohhran sumatanga kan nei tharania tu na tak hian kan lamang ri lawa bial khom pui te kan dong do na chu mi huna chuan man kan be se ya mi za som ruk vel zet dok kan thara hian an thu thei do na ni dok kan lui te nen chuan mi zathum bor vel tum khata hian choi thei tura be se kan ni ngai to na in seng thiamin enge afel fai hle mai khati zong kha Zemabawk North Presbyterian Kohhran Biak In le avel fanna hun kan man thei te chu ania kan video en tu te in lo hok puin munom in ti nge kan be se